Loading lok te biak lok che ka du ani ati ri awang chuan ka kepen lai chu ka top chota min ma chhon zong chuan a ron dinga a hnar chu a chok lek leka zuwa in na sa ti a hriat amit meng chu a thip ram maya a hmui hmulp pawh a to khawng fur mai a thau lova a vun chu a uk khak mai puyi min hre tawh lovem ni ati tham chala a aw chu a ngen ngol ang reng hle ka hria chelawm kadam chhungin ka hre reng to ang che ka ti sapa a kut chu a ron lek chhuaka a khur der der mai inchi baila idam thin mo a ron ti le hnu hnu a ke pawh chuan dam thine nang zawk ti pa in a kut chu ka von sak ve a a kut lum ther ther chuan ka kut chu nghet takin a huma kalo mai mi chhing tangota kum nga lai a liam to ani hi i pasal fanau te an tha mo o an tha e do chiang taka ka soya wang chuan amita ka en ngam lova anui suka ka man mo dewa ka kal to mayang kan la in hmule don nia ti in ka kal ta a le hoi chak em chungin hmalam ka thlir lui tlata darthalanga ka mel lo lang chu rum zetin ka mela achang le keima chu ka in nui so thul nep le tlom hi ka in tingoi ngoya ka in hmusit ani ber mai ruma ka faparon lut pawh chu ka lo hmulok lova nu karila cham ati ria chuan ka har chhuak ta chawa inthiam lo ru takin ka fapa ei tur siam sak tur chuan chaukalam chu ka pana min ron zui ve zela nu voina thante an ipa hi ka ban hmu ve ngai lo khonge a awm ati a nu hmana ka zawh che khan a zin khai tia awan lo ho har tu em ati a ka thin chu a phu zoi zoi ringot boya ipa chu alo la ho don hri lo alawm ngak fan fan ro ka ti a mahse ka thin lunge ro chuan thudik hril mai ro doi zep nu ati mol mol thung mahse ka ngam ngang si lo zana chuan ka u hmeichhia le a fanu boya aya upa hlek hi an lo lenga kan ti a naupang te chu room anin khwal te lema rema chu be tharo ani anga mi patha le rinta ki tong to lawang nanga kara nu thloi le ngal adu ve phot che chuan lawm hle turi ni a sin ati a u voina boya pa ka hmu a sin ka lo ti daya enge soya engma kan in chi baya ka kal san dai rema chu mo ka ai shan lo mahse ka hmangai lo i e tu ma hi ka hmangai thei pawh ka ring lo ka ti a theilawe mo in ti ani kha kha mihring ang vek kha an ni lo ti hi hre ni e kha mihring ang vek kha chu an ni lawang ti ka hria ani mahse ni le ta se ti ringot pawh hian min thunun hne kher mai kum nga liam ta khan ka thinlung chu a ke som to a tuna chuan ka mihring puite hne na hlan tur thinlung pawh ka nei to lo ke som le tur chuang pawh ka om to lo ani ka pasal kum khat le thathum kan in ngei zon lai kha nama awanga torna ma chhon ka nei ngai lo kan hlim duna engkima kan in lungrual thina ka chung te pon an ngei na a an ringa kan ina pawh tlang nel takin a chetlangam thin konpui khwa an ni a aizola na tho tur zongin a ron oma graduate lai chu ni ve ma se hna awang to a tun laia chuan BA hnamulo chu thil pa ngai ani mi inzir pe tak ani a iknuwa MA a zir chhun zom le a kan chen ompa te skula thlakhata cheng sang ria thlo in a thok ve a kan in ngei zon dan hi anui zathlak ang renga ka phone ka ti bawa ani hian a lo chhara min ron pe wang maya khatianga tlangwal tlawm ngai le rin om kha kala hringai lowa kalawm chu thu hran ka hmuh tir phat atang khan ka ngai na ngal ani chumi atang chuan kan in be chhawa apute te ina oma voihnih lai chu min len pui ve to nge komanua min atong du a soitur a hre hle thin kan ina pawh a ron leng fawa engtik lai khan nge ka lo du a ka thinlung chu ka lo hlan ka hre bik lo zan khat chu a ho tur ka thla a pui karil ru hi hriala ka ti khop mai ka du che atita dik tak chuan a soi har ka lo ti to lutuk zawka mahse ka ngawi renga min ron kwa a nai taka min ena ka lo nui top mahse ka soi kher ngai lovin karil ru chu aman thiam vekin ka ring mi thatak ani awangin ka chung te atang pon do dalna kan tok lem lo zantin deuh tho alo lenga na nget ane hun huna in nei kan tuma ke chu hindi class ka kal thina na ka nei phot chuan nang chuan hna nei ve hi atul ka ti lo in lama fa te en kol le in chung en kol khai ti tur ani ati thin mahse hindi chu kala zir chhun zom thawa
an khua a ho a kan in ngai thei khop mai anu te min biak tira anu pu a fel mel khop mai kum khat kan in ngei zon champha kan lom tumin in ringlok lo takin kan che swal ta hlau maya ka virgin hong tu ani chu ta tang chuan kan in kara enge mo neu neu om ta fo mai in rin hlel na in kan pani in kara bu a khwar tan ta a kan in hau deuh fo maya kan in hawa piang la in chen ka rot zia thin sex kan man wang kha ani hi hetia in hngir ngau reng hi a she om in nei watila a tha ang ati thina sex chu kan man chhun zom to chuang lo ti chuan zan khataron leng chu ka pa te pu an la men lain I thom hnova pekla min zui horo SMS in ron ti topa kawa mel ko ka thu tak dewin min lo mit meya dik tak chuan karil ruala puitling vak lo bok nen khatia kan han in hau fo kha ahnua ka ngai to hi chuan ka in chhira ani hian min chen tak tak ang ti ka hlau hnu hno fo thin ma se in chen ka soi chang chuan angoi renga nga achang le thil dang te min soi puya tum dei thin in chen hi idu tak tak lo ti ka hria min rin hel wangin soi ve mai me ni kha ka chen don lo che ka nei don che ka thin rim re hnuah hian ati thin ti chuan chumi zan chuan a len ring lain ka thom hno chu be kha chen azar khungin ka vein siam te thwai thwaya ka pa te chuan ngaihngam takin min mut sana an mu hil ta mo ti om vela kan chhuak ta ringot me ani le khathem kan hnu chhia ve ngei kha kan in ruk hian kum som hnih paruk chau ala ni a keila kum som hnih pahnih lek bok ama hi u nau zinga upa ber ani wang pu ani mai thei a puitling riawa a chong kam le chet phung shim shim chu a patling thei khop mai kei ero ka puitling lova kani huat huata ka ngaya sama riphong phong thin mi kani imizia hi nangma chuan ka du ber iril ruwa thiang hlima huat zong nei ve vak lo te hi ka ngai na chan che ani min ti thin mi pasang lam mel thavura soi tur chu ani lova ma se amen top an ti thin ngai zong tu a mu thei riawa sex kan hman hnu atang phei kha chuan ka thik tu a che thara FBI te hian ai kaw na ka lu tanga ama lo ngai zong tu te chu ka block lo le ka an friend vek thin anuya za thina mak ve tak chu min do thei em em a min za der thiam bok keipon ka hmangaya atan karin om ve thlot ani apute te ina ka kalgam lo wangin a thian pa ama a in lua kan pana alo mu to a in la chu azim na samai si puan tho anei bok si lo ti nge na om to hek lo le kan pathum chuan a khum zim te a chuan kan muta a min ron ko a min fo pa ma se adanga pakai karem ti lo a thian pa chu ka za ve bok si ani pon kan din hmun hria in min ti lui bik lo in ru ve e ti lawin kan in ruk zan chuan sex kan hmang lo ma se khla nau pang boka ka thla hi amwang ve top ka hlim ru veng veng mai atu ka apute te ina kan pheya thil om zia asoya apute anupui chuan in la nau pan te lul nen o pui po achung te ril ru a hrom ngotang va hruai le mai ro atia ma se atum bo lo kanu ten min lo kola kala she ngei mai kalak chuan min hau lova ma se khonge ka om ti min zota ka soi ve maya tuk chuan kan ei zo hnu loka ka pa le ka u mi pa te an lo kala nuam lo ka ti kher mai ma moya pute a chuan thatakin a lo dong songa engpo ni se an lo in la ve to si a ama hi ron ho phot se nakin lama an om dan tur te po kan langai to a ho tura ngaila ka pa chuan ati dap dapa ni e an la puitlin la owang ani pakhata ama ero chu an lo in du a hei chen an lo kal ve to awangin ke ni chuan rei rial lovin palai kan ron tir dona nangni lama po rem lo na awm lo sham ka be se ma moya pute a chuan ati a ma moya chuan ruma min kai luta ho chu i du ami kan in nei thei lawange o ati a amang an hmel hle a ka shebik nang holo ma ila nakina ka ho tho tho ngai dona kan in nei don pon ka ti a ti chuan ka ho ta phota ka ho achanga kar khatna palai hmel kan hmuta a kan in ru ka wang khan ka chung ta chuan min hau na sa a ma moya an du lo wang le lovin khatyang tu ta man mo tura khan min ring lawa dan thiang hlima in nei kha min du pui wang zo ka ni ma se engkim ka soi ta veka dan thiang hlim kan thlin to lo thu te le sex kan man hnuwa kan in hau zin zia te ka soya ka chung te po chuan thu dik ka soya wang chuan min ti vak ngei na an the to bik lawa chung ko in po le in lung rual tak thian anga in kop ho bor bor thei kan nia pasal ka nei chuan
kan in chung anga hian kaloi du ka ti thin reng ani September a kan in nei ta a hau tak lo thei ang berin kon pui lama kan om ta a ka chung ko thar te chu ka chunga an fel mel hle in ka sia ma moya nu nula le no pang ber mi pa kanu le pa le kani ma moya pa far nu nu thloi chung zong chu kan ni a kani hi an pa nen an in chena a fa te chu an pa ten an om puya alunga leng thei hle in ka sia min ti tlang nel ma saber tu ani nge nge a achong du in nui te a he a abula oma nuam ka ti hle mechia te hi kan lo huai senin kan lo chel khopin ka sia kan la shat ngai mi alo tin chunga kan ba cheng ve top mai chu ania mani in chunga lal tak le nuam sataka om ve thei te po pasal te awangin misang kan chon ta chin chu ania mi pa te hian min za der ve tur chu an ni chiang alom ka pasal chu ka chunga a tha em em a min duata min ti lo ma thiam tak zet ani an chung ko khosak asang lu tuk bik lova ka pa chuan huana neya kanu chuan kan in bul maya e chop dor ngak ve chin ma moya farnu chu hotela a thoka ano pang bere ro aizola college akala weekend a alo ho chin kani le ka pa chu an fe china ma moya po an na azom to lo nuwa a fe ve zeu zeu ke ro ka pa in fe a phal ngai lo kan in neya changa thlathum na vela sipaya kan pa chu in tlar ve a van nei thak takin a tling ve hlau maya Assam regiment ania leilama chuan kalungai lok ang reng min kal san de anga ka kho har dan tur le shom ka ti dan tur ka hmulok vek ma se kanu ten kal ngei se an du si a akal don zana chuan ani pu alung leng ve devin ka sia kan han mu chu muthil har viau mai zep lawa chuan ka pe lo lok e ka ngai don che sia ati sar sara ni re nge nga nge ti ve kher kalau ti hlura kadula ron chula ta hian no te om to se ka ti I kho har te alo hnem theyanga atia chu chu ka du thu samani Sipai Nupui te hi an Uirea du riaw an tia ma se nang chu ka ring tok che ati le a vei zong chu ka hringal mai kanui dewa Sipai Nupui an ni wanga Uirea kheran ni big don mi Sipai lo po nei se rei lo te in mu lo lek chhungin an Uirea thawang chutiang hmeichhia chu kani lo ti hriat kha ka ti a ka sama zut heu hewa nia ka ring che lom ma se ka om lo chuan irano pang ve sia Xiaomi ti ka ring idu le inu te bula I han om zeu zeu don nia atia ka chungril hi alom ru veng veng mai chutiang taka min hmangai tu pasal ka nei chu van nei ka in ti khop mai ma se alanga pau chuan Xiaom ma se hi ka in ani to a I chung te hi ka chung te an ni to a I ai ka lo o ngai ani ka ti ve a min ron fo pa du tho zetin ka lo chang let ve ngala chumi zan chuan kan in nei atanga ve khat nan thom beng cheng tak kan siam ve nge ani kanu ten an shat lo sham ka be se achang chuan kan in belo wangwanga a chan chu ama lama har satna anei thin wang ani kan in byak to chuan phone kan da phal to lo china kan ti tia kan nui duna kan vo in chanchin in shil tonin achang le min ring hlel deranga ke ka lo ti tawanga chutiang reng reng chuan hun kan hmang thin akal tir khan kalung len ema wangin ka pa in ka chung te bula jin shi turin min ti a kalom ru kher mai kar thum don ka han oma lunglen po azia om ta deu ma se ka pa ten zuk chuk toro I cham rei thokhat to alom I pa te po an chul lai ania pui te po an nga yang an tia ka phurlem lo khop mai kanu cha in min zuk tha a ti chuan ka khovel chu lo dang lam tan ta kanu kan pa nu hi mi khak fek fek ching ania ka pa ero ka pa tak tak nen ka ngai nat dan dang lam vak lo achong tam lem lova ma se min ngai to em em a kanu in min hau chang pon ka thlawang hau wa chin ka shana rong bol tu ani a kanu po Sunday school a junior department zirtir tu ani a khota nga po MHEP treasurer ni lai ani a kani ero in hmang vak lova khom po in khom khat viau ma moya kal hnu hian kanu chuan min hmumo riawin ka sia a ke chuan huat na chan tur ka shelo dik tak chuan khopuya seilian ram hna thok ngai lo ka ni a ram lama hna tho chu ka chak lo em em ma se ke in thashuna wangin ka pa le ka ni chu ka zui ve chin ka pa le ka ni chuan an phal lo thin lutuk ma se kanu in engma soi ve ngai lo wangin ka zui lui fo rama changa hon la in ei rong bola phet le char char angai china ha thlak thei ve tak chu ani ka chung ko an ni to wangin ka ti tur reng ani ti in ka in fui ve sau sau chin
zan khat chu zan ria kan ei lain kanu chuan pui hi hotela son thok ve sia tha ang ram na tho azei hoi vak si lova mami hian an hotela thok pakhat a ban tur thu a soya atia kangoi renga nia thok ve ro se kan na tho ha thak zia te po hi she ve sia tha ang mami chuan ati hlong hlonga achong chuan me nei ti ka hria hotela tho te chu ha thlak thona in online te chuan nuamin ti thinem kha kani chuan alo ti vata ka thok she hleinem mami chuan manager lo bia sela ka thok ve anga ni mailom nia kanu soi ang khan ram na tho chu ka zei lo lutuka ka tia tunlai changthar in ti khopui mi ho hi chuan ram na tho thiam lo te hi wana an la a changkang so tin an in hriam moni le kanu bok chu achong kam man dan chuan ka thina khei ve hle ma se ama puin me nei deuh dewa tonga china wangin me na ka thlak mai zela tun chumpo hi ka ngai thu tak du lo lui tlata in ti khopui mi ka ni lova khopuya cheng le seilian ka ni miaw wangin han in ti khopui mi vak dan po ka she chuang lo chuti rwalin a soi then khat khat chu adik na chen po om ve ma na nula then khat in ti no lutuk te chuan ram na tho thiam lo chu changkan na emo an ti ve fo thin renga ma se ram na tho ngai miaw lo chuan thiam taka tho bor bor kha ol sam bik lo ti kanu hian a shelo ania nge kapa chuan kanu mel rol pa in o enge mupui chu in han phut viau le o a tho thei tok chu a thok ve bokalom ati ngata ma se engma an soi zom to lo kan panin kan in biak chuan ka shil ve a karin lo deuin thok tak ro i khwa te po har lo dewang chu ati ta daya ka soi zom ngam to lo ni ni nuwa hotela chuan ka thar chu ka thok ve ta a thleng ka sil thina ei tur siam lam chu kala ti lem lo boi lai chuan boi thei map map tak kan nia motor an ron tlan khat deuh chuan kan ol le veng veng zela na thok te an fela kan in kom thei ta phiana ka kho har po azia om ta deuh lalpi henula hi ka va mu khat ve ava chhelo reuh ve a driver phok phosho deuh te hi chu tiang hi an ni chawk zela kalo nui maya nula ni to lo kan nau nupui ani kha kan hotel nei tu nu chuan alo ti a lalpi hian min du saka anuam ka ti pha hle va ui om reuh e boi tu nge hming ati le a kalo soi ve maya hepa hi heta ron chol thang tak ania chak bang sanga khal thina lanau pan hmel tak mel tha reuh zet mai hi ani a hotela thok nula te hian an start ti ka hria a kanau mami ngei pu alo lan to chuan adang lam thina a phi chung zel thina ni kha chutia kan in biak lai po chuan min lo thlir renga amit menga thik na chu ka hmu mai bik lo ka kalson ta daya hotel atang hian tlai dar nga dona te kan ho thina kanu hian ei rong lo la bol lo changa nei thin chu tak chu ani shom ka ti thina ka chau pha em thin ka pa po chu ei man lova a in khom om fo thin zanria kan ei lain upui chu mi pa in an ngam thei che e mami chuan aron ti ta phuta ngati mo kalau ti vata midang an biak lo pon driver ho hian an be du bik che e me nei dewa ti lai chuan a hau mai mai e mel than ti an yang chu mole sota hotela thokte chu in cheve hlome malom mithar lo ni buk nen hotela thok tur chuan mi biang biak thiam te hi angai ve alom kani chuan alo ti sok soka kalom thine pasal nei to ini ti hrengreng ro mi pa te hi chuan mit mei hmulovin min pawng ngam ngot ngai lawania kanu chuan alo ti hlaka an tong du dan chu ka ngei hle driver ho chu mi an besom pe the ema lo biak that lo kha mol thlak box sia ma se pasal ka nei to ti ka shil vat zel lo lungai du lu tuk su ka ti ve tangata ka thin rim ve to chuan tu hmai engma ka za ngai lo ma se thin rim lo turin ka insum thei em thung ka du phot chuan thlara ma moi alo hodon ti ka hriat chuan ka hlim kher mai ma se ka cher viau ka thok rim ve em bokani ka pasal tan chuan nal taka lo om ka du hle kanu le ka naw chuan min do charger ni mai hian ka hria sunday tu khat phei chu ka kor hak chu ahur her kor top min ti saka chutiang kor design chu an war hle ni in ka hresia kari ru pu ana ve deuh sunday school bana ina ho ngal lovin ka pazon te ina kalut koi ve a kanu zon chuan changban alo chhuma kan eya kalen khat em awangin min lo hau fiama an felin an zau em ema an fate nen po kan in rual khata kan in kom thei viau kalen khat em bok la taka kan boi wanga ni pakhat len na hun hi ka nei hlol lo ani zana che ka ol ve a zana len duk duk la ka du bik si lo taya che turin min som ngala i he lovin kalorem ti ve topa i he lovin kalorem ti ve topa.
Hinu so akhir phian lo mo an fanu ke ma ang rual vel chuan tia kanui ringot pasala chung te rel hi ka du ngai lo kanu le pa te min zil haw na tam ber po ani renga ma se zinga ka kor hak an soi sel dan chu ka soi ve a mak an ti mel khop mai thil dang phei kha chu soi vek phei la chuan min khongai ngotang kanu ve in tlai chu ka patuang ate ina chu ka ei do na min som na sa ve sia ka tia min ron masalavin ilorem ti ve ngot ani mo somi te chung kwa somi rel shat an ni so ke po hi min rel na sangotang ati tadaya vairo ato poi tlo khat lu tuk reng reng ka pa chuan alo ti thunga tlo va kan ngai lo min relanga chu zong chu ani mai alo ti le hloi hloya aril ru hi amak ka ti kanu ka rel ngai lo cheu anni pon an rel cheu ka hrengai lo ka ti a ruma ka lu san tadaya ama ang tura min ngai chu ka thina rim ru chewa ama zo khian min rel cham chia kan chen omnu phei chuan in pa hian inu hi a hlau sia in nei hlen po ka ring lo min ti hial to ani min rel na te chu min shil le zel thin sia kan mau ve hi chu engma thiam anei si lo that chebok si in chung te hi ma mi ti fel vek ani hi a tho tlai thei si a in ti no em ringota hotela a thona hlo te hi pakhat ma kan hmungai reng reng hlei nem ti in dot ngel ngan lu tukin min rel thei ani chu atir phei chuan ka oi lo hial zawk min shil tu te po hian kanu thu soi hi an rin lo em awangin min shil thin ka ha ve zia le ka mawa tanga kan in chung fai thei zia chu then am khoveng te hian an hai bik lova ka loi tir kha chuan nula omna in ve si a chop lu tu kha ka oi lo hial zawk ma se in chung ti fel vel chu ka thiam ve zong takani boka phur takin ka ti faya parda te po athar kanu te ka cha a kazar tha a bungrabal uk khak lu tuk te chu ka not fai hlara ka chinglet na sakhop mai kan in chu athara wang ve mole ka pa pon ati ve hial ani kha kaushana in hmang le khotlanga po ni na poimo tak chel si kanu chu mak ka ti thin hle ma moi omlai kha chuan min be tha huwa ma nelom takani thin ka pasal chung te kha ka chung an swal theilu tuka mau ka nei ve pon ke chuan shi omna ka tor angkha tor tir ve ka du mya lo kani thung chuan ate thin ani hi chu a fel top ani mai ma se a thu lo ve ema engma hi a soi vak ngam lo zoka mami hi alal ema nula dulkiar deuh hanglam samsei zet mai hi ania a mel chu a che fashion po ani lawa ma se makeup a man lawi ro chuan phung pui nu ani du mel thei top ka makeup te hi min tawm vek thina thaw khatlai phei kha chuan ka wardrobe hi a du du in a honga ka kawr te hi a ha chhuak mya mya zela ma se ka nawania ti in engma ka soi ngai lo ler ve takania tongkam po a thiam khop mai ma moi chu ei zo la kan hmuaka hring tu nu te me ula chuan pangchan te lo ol ve bok nen kanu te min ti dan chu ka shil veka min leinat mel hle na a engma a soi zom du lo ka u hmeichhia ero chuan min rel pui shepa kan han nui le ria kan pa nen kan ina zan khat kan ria ka atuka kan chuk le a kan in ngai to boka kan in sireng hi ani mai ka chung te pon min fiam du khop mai lo nga hlel ve to te reng chenen han ria le vel kha anga ye moni le kanu chuan alo ti ngal bor bora kan ngoi ringa zan ria kan ei lai chuan upui lom nen khanin le in benga yem a number ka delete pala ka van du mami chuan atia tu lo mamo kalau ti hu a o driver kha ngai zong tu che kha atia ka so bul bul hian ka sia ka pasal om laia chu tianga dot manga min han be chuna ka ti ve khop mai kan pa chuan mak ti hmel deuin min ron mela shil hai hmel takin kalau met le thung kan in bengai lo a number po ka nei lo chuan min ngai zong lo bok nangma nen kha nen in ngai zong i mokatia ka o chu changma ma po ni mai thei poi ka ti bik lo innu hi alak riawania o driver hawin an chei nui war war zelan ti chu kanu chuan a ron ti ve le a ka thin rim tak zet to mak ka ti bok ma moya po chu nuam lo ti hmel deuin a oma chu chu kalem thei to lo ka thawa thleng ka da taw soka kanu tu soi nge ka chhuah chhal don ka ti le ngata mi zong zong in an soilom pasal nei lai si awazara ovete antia nara lian thin khop mai thani atok ka oi mya lo an pa alo ho a hetianga han in ti hinwa min ti bi ka ngem khatiang do chang lu tu kha soi to su ka pa ani mamoi innu himo driver hawin hmel tha an ti theilu tuka an fiam ve thina lom ma se
pasal nei lai kania ativat zela driver ho chuan an ngai san thu an soi zo ka sin inaw ma mi hian lo makha angai zonga ma se lo makhan in nu hi mel tha ati lutuka angai zong chuang lo chu ma mi hian a thi ka an soi cheta ringot ani kha kani po athina thok ve ta ania nge boruak nuam lo tak kal san nan ti in mut ma ka rota kan pa chu eng hel nei ti hriat zet hian angoi ngala inute thu soi kha ta ti buai che em ni ka tia akut chu kala a kapoma oile lo tur po ka she chuang lo karing che ka ti kha ma se hotel a chuan thok to lo la tha ang atia chu ka du thu sam ani jok kaning lutuk zo ka sin kapa le kani te ne na hwana fe kha nuam ka ti dei jok ka lo ti sam eta kabulai om ring chung po hian ka ngai che duat ati sapa alung oile mel to khop mai kan nu pa hian kan in po a kan in kara chuan za na ti vel hi om lem lo le khabu te ka chhiar ve na sa a pasal ti lom dan tur te hi ka apply she ngai lova seksa ngat phei hi chuan za ka du lo ka pasalania za kwal vel kha chul ka ti vak lo chu wanga ni ve pakhatang kan pa hian min thak hlel em sexy in ne na ti nget tu ber chu ani lo na a mangai na lan chhuat tir nan chuan a poimo a adu oma a man tlak bokani chu ka she ve tlat sipai ti taka Nupa Nun kan han mang po chu a fit lutuk nge Mizo san de ya ma se ani po hi a fing ve ya ila zo ve si lova start le mayang aron ti sur sura in cho tho ton hi chuan engkim malo dik vek zel me ani thlakhat er or chau chul ani ya wangin kan hun nei chun chu am takin kan manga hotela tho a phal to lo wangin hwana kan fe chin ma se ka mangai ber bula chuan ha ka shingai lova kabula alo nui ver to chuan engkim anuam ani mai min dua tu nei hi anuam ve em bokani tun chum chu nau te siam to ang o a thei ringot do na mi chungchai masa ila ole ho chungchai yang kachunga abok reng to chu athawa kan han chungchai le ri karai theinan kan chungchai zawa minron kwa ngala mi pange du mei chia atia engpo dam chale fu ka ki ma pian phot chuan kipo he abak chu ngoi rengin kan soi du na mawra ka kan thlok dun chin